Thlir tu te chibele vekule hole tun runga chuan sai kangareka film kumsang hi som pangam ti chua disyam ti chu kan thlir ho vele dorani police officer pakhat gaiton de an ti chu ponole ma police station thara chuan ron transfer ania chu kho chu goa marlama khote takte ani tuna hian chulai chuan police station pani awma a hlui zok le thar zok athar zok chu kar masalo ka hon thar lim hlol khane chu police station a chuan mi pakhat hi hanlo hreng meka chu pa chu Vijay Salgonkar ane hun liam to alo langa Vijay chu mi pa ngai ve mai ni in TV cable mangin asum donga lekhazir sak tak ani hran lo poli ani khan lekhazir chunjom talovin achol zuitania anau pakhat hozen en chuan an office a hun tam tak an mangdun train a hun tam zok chu movie an mana mang trina Vijay chu an khuwa chuan pathapa ngai tak nia lang ni in chutiang chuan midang te point an hrethin bokani nikha chu Vijay chu thingpui dor police station bulmaya chuan alo chola chu thingpui dor chu pumar tina tane chu dora chuan pitar le putar chu lungai melfe hiana wa muwa an chuwa chuan e thleng ta tin na wazota anni chuan alpha pachung chang an lo hril an fapa chu police ngei om zet mai le corrupt zet mai gaiton de chuan zela chuan a khung ni in an soya achan po company pakhata an ban rul thelo uwangani chu company nei tu le gaiton de chu inlai chin an nia chuwang chuan gaiton de chuan an ba chu an rul lawani chuan an fapa chu zel tan tira awaw miu si gaiton de chuan an thu boi chu achung lama an thlenani vai chuan an fapa chu tha awaw zui boka Vijay chuan a movie en chu a hrechuk zok mai chuta chuan police ten dan lo ang taka mi zela an thon chungchang chu aina ni kha chu film chu habeas corpus ti ani nge ti chuan Vijay chuan chung pitar le putar te chu tran pui adu ta adan shami mel hriat chu a ko mu ta ne maserei vaklawa chuan gaiton de chu thingpui dora chuan ron lut ve tur ni om tak hian a ron lang ta a Vijay chuan chung pitar le putar te chu gaiton de an aron mu main arang theang bera thingpui dora tanga chuak tur chuan a ti ta ne Vijay chuan office a hun tam tak mang thin ma sela a chung kwa le chu angaina trina anupui fanau te chu a mai tak zet ane anupui chu nandini ni in fanu pani anea ani chu anju le anu te hane nandini chuan a pasal Vijay chu angai ve thin le ti soin ani la chuan a office a hun tam zok chu a mang thin si a chung te bula ai chuan movie anin hun a mang tam zok ni in nandini chu a pasal laka chuan lo vui dewa a pasal hena chuan an chung kwa chol man nadila an khobul maya khopui lian tak panajia chuan bazar ve chu hachaka a pasal chu dil taroi mayani ti chuan anu pui du danang chuan an chuk ta hloma chuta chuan anju chuan anu le pa hena chuan an sikul ai oa Goa High School Campa kalve tura thlan ani thu chu halo shrila Vijay po chuan ani chu kalphal sakve mai bokin anju chu atopa chuan camp lama chuan kalve ta ne chulai hmuna chuan a mela that ema wangena lar le mai le ngala ama duru tu pakhat sem chuan a khosalai vel chu video in alo cover reng maya in lama ve tung chuan Vijay unau pa Rajesh chuan an chu kwa chu ron tlo in an thil lai chuana pakhat chu an hlui hlon tak thu Vijay chu ron hrila chu thil lai chuana an khar chan po environment ati chiat an hlau wangani pakhat nikhat chu Martina thingpui dora chuan Vijay chuan thingpui in leya chuta chuan rane nen chuan a in mu chupa chu police station thar sakna tura an contractor rania reivak lowa chuan gaiton de kha thingpui dora chuan ron kalvele gaiton de chuan Vijay aron mu chuan pitar le putar alo tran pui nia arina wang chuan Vijay chu aron ngai na lo ngal hle maya chulai hmuna chuan gaiton de chu thingpui dora chuan ron cholve foin eile in turpo a ngeng zela ma se poisa ro ape ve ngai lo poisa pek ta ka rong chuan Martin chu lom hle turin na hrila achan vo police station an sak thar tura chuan na thok tu te chuan a thingpui dor chu an ti lun em awangin police ho laka chuan Martin chu lom hle tur niin gaiton de chu na ngai nei
contract na thok tu te chuan adora chuan thingpuian in na sathin le bok taka Vijay chuan chutianga gaiton de khosavel chu halo ngai thei riau lo mai chutianga akhosak dan chu gaiton de pu sawan ta hena chuan Vijay chuan soilang chia silo menei taxi hian a han soi kual vela chu gaiton de ngei to kalotling emani nikha chu Vijay chu huana chuan na lo thok molin anupui chuan aron pan phea Nandini chuan ansa khomi poimo tak mai suami chuan Panajia October ni atranga ni thumin kar hian sarmon aron thlak don ti aron sila chuhuna chuan kalve adu wangin Vijay chu haron di laloni chutin ti lai chuan anju churon kalin kempa an hun mandan te chu aron soi siama sema khosak dan thalo tak te po chu a soi ve bokani nikha chu gaiton de chuan rane chu Martina thing puidor ma chuan aron machona Achan po rane chuan senior inspector nena gaiton de khosazia diklo tak te chu alo report wangani chuti apu Prabhu nena alo thlena wang chuan gaiton de chu alom lo hlayamai chuti lai chuan Vijay chuan rane chu haron tran pui ve boka Achan po rane chuan thildik tak ati nin angai ani atuka chuan Nandini chuan anju chu bazara thillei turin atira chuti bazara tanga aron le lama chuan Sam chuan ani chu halo ti ding tlat mai Sam chuan anju in thlak lai chu video in alo cover reng mai hi hello nia chu video mang chuan a blackmail ta ne chu mi zan laia chuan anin nunglama aron chuak lo ani chuan a video chu a the darang ti in anju chu awauta anju chu ina chuan ron hong in a zam hle mai enge ti lawang ti po hre thiam to lo Chumi zan chuan ruwa sura thlia thorum hum mai boka chutiang ni wang chuan Vijay chuan a office a zan ria chu haril rukta chuti lion in lama chuan Sam chu anjuron mutur chuan aron kalta ne mase anju chuan ama cholo machon lovin Nandini nen chuan alo machona chuti anjuin anu aron shwetel ve wang chuan Sam chuan a video chu thedara chuan a vaule ta ne Nandini chuan a video chu delete turin angen loma ti chuan Nandini le anju te chuan a video chu delete sak tumin a phone chu sak an tum thari ma se me chia te chuan Sam chu han he tlat lo mai Sam chuan Nandini chu atareng amoti tura ti in chu athil du chu ati sakani chuan video chu a delete tur thu a hril le ta atuk jing khualo war chuan Vijay chu ina chuan ron hongin achu kuate mang le thlabar taka lo chu hawa mutane anupui fanau te chuan amma zana thil thleng zong chu han lo hrila anju chuan thir mang chuan sema phone chu vuak chiata tuma ma se sema chuan a phone chu alo lek kan le sia wangin sema phone chu votalawin sema lua chuan anju chuan a vota buru mai chulai hmuna chuan sem chu a boral zuile ta ngala Chumit nuwa chuan chu thir mang chuan anju chuan phone chu avot chezui tane ti chuan Vijay chu vabia kan tuma ma se an office phone chu ain off tlat boxi Nandini te nu fa chu han tal boi zota engtin nge an tiang ti chu han boi na nia sama ruang chu an kot laya chuan an phum taringot mai ma se van doi thla takin chutian chevel chu an naupang ber anu chuan alo muve tlat boxia Nandini chuan an thil ti sual chu a pasal hena chuan in thiam lo takin alo hrila ma se Vijay chuan ti tur dik tak in ti ani hati mi mai achan po an thil ti te chu police nena chuan va report in engkim chu va soita sela anjunun chu an ti chemmayang ti chu Vijay a hlau thon ani Vijay chuan anupui fanau te chu in beng dai turin na hrila ani chuan eng polo thlengsela aveng him ngeyang tiam zui ti chuan finfiana om theyang zong te chu ti 5 vectorin anupi fanau te chu a hrila Vijay chuan sema phone sim card chu hala chuak chu sim card chu phone danga an thun nani chuan chu sim card mang chuan police te chuan thil tam tak aron chui theidon ani ti Sam chuan a hrechianga ti chuan tuma chu ina tra chu lo tura ti in aron hon ma chu loin kal khung thlat turin na hrin ngal sema kar chu akhal chuk don ti asoya
ma se semakara alu don lai tak chuan alarm chu aron ritatlat mai chu alarm ri chu gaiton de chuan vandui thlak takin alo la hrezuile tangala gaiton de chuan chulam chu ron enin achunga vijelu tumlai po chu aron muve tane vijay chuan akar alarm chu off theya ma se gaiton de chuan alo man miau si kara alut lai le akhal chu lai chu alo mukhio mai le chuti tlan lai chun kong laga chuan suami ya sarmon tur chung chang antar benar chu ha muwa anu pui thu soite kha a hra chuk jok mai ti chun phone dora chun vakalin phone tharra valea dor hak tu patna chun sim card chu ha peya amero chu a fingerprint a kailo nan a kut chun a khoilo ti chuan phone chuan an vo lu ta ne a chuan nuwa chuan phone chuan message le call chu ha dong theita reivak lowa chuan truck terminala chuan atlan lut ngal phone chu hala chu ka fingerprint te po atify vek mai ti chuan phone chu truck nuwa chuan a vom lut ta zau mai ne chulai tranga lavak lowa chuan thil lai chuana a una par jason a soikha a omani ti a hria chuta chuan semakar chu tlan lu tira tumane a officer aron lele chuan hose chuan ni ni chung chu a chu bo tur thu alo hrila hose po chuan suamia sarmon chu ngai thla ka lo du ve lo ne hose chuan vijay anung chang lo thatar ta thut mai chu mak ati hlea amma chuan a hau fo trin kha hani si tun trum ero vijay chu bia kanuam ta em mai si ni vijay chu ina chuan ron hongin anu puite chu lungai lo turin na hrila an launa te chu thup sham turin na tia an mela po tilang lo turin anu puile fanu te chu hacha a hose po khan thil om dan dang lam chu aloman thiam ngal maya aniang mi pa ngai point aman thiam chuan police te chuan thil dik lo chu an mela trangin an mu chu arang don hle mai ti vijay chuan anu pui fanau te hena chuan ashil ane chumin nuwa chuan anu pui fanau te chu an bung ro te chu pek turin atia panaji lama chuan an kaldon ti ril bok mi in khoya nge an kaldon tia han zo point ani ho chuan panajia suamia sarmon ngai thaturin an kaldon ti ril turin na rila ma se chu sarmon be pui chu an lo zo to reng bok si chuta nandini chuan vijay hena chuan sam chu General Inspector of Goa Mira Fapa ni ti asoi chukta chunu chu police officer theina sang tak mai le nun rong zet mai fing em mai boxi chune afapa that tu chui chuk tur chuan chunu chuan eng po atidu nge yang le mirai pasal mahes chu alungai tran ta le achan po afapa chu a omna chin na hrelo miawa afapa chu re tak ema wa chu na ngai tu hlea ma se mira chuan lo lungai lo turin na cha ve thung ti chuan vijay le anu pui fanau te chu basa chuan chuangin panaji lampan turin nan kalta bus driver le conductor te chu vijay nen chuan in mel hrit thale conductor phai chuan vijay chu chuan man po a thing du lo hiala ti chuan vijay te chu suami sarmon na muna chuan an vakala chumi bula hotela chuan an riek bok chulai mun vela restaurant te chuan thil lein cinema te hanena chumi nuwa in lama chuan an hong le ta ne in lama chuan nandini le anju te chu an lalungai mel hlea sema thlan kha han mu chuan an hlau thong le zuala ne chutian hlau thong mela mu chuan vijay chuan an ni ho chu an hlauna te chu tikianga in beng dai to turin nangena thuwa pe zuibok an vakal nalama an risit neyang ang te chu uluk taka vong tur le tibolo turin na tiboka tukha chu police te chu vijay motur chuan aron kalta hlol mai police lo thleng anjui na mu chuan a hin thunun na chu a hlo then ta trepa a trap don tamai chuti lai tak chun vijay churon kalin ani chu aron lia khu thei shramani chuti lai chuan mira chu alo ma ang ve tran to a afapa chu a chan chin nan hrelo rei to si afapa chu chuya du ta ne ti chuan cybercrime lam chu sema phone chu lo chui turin na tia a phone an china tang chuan sam chu goa tanga kanchipuram lama latak maya chuna lo kalde maya chuin nuwa chuan a phone chu a thizui ta bokane police te chuan semakar chu thilhui lai chuan a mun an kalsan to chuan an va mu chuka chung lai vela tui chiang thin te chuan chukar chu an lo mu chuak chilo ni in police ten a han check chian chuan
chu kar chu chokar ni zet mai chu lai chu na to ni nan ngai ta ni mira chuan media miten chu khes chu hretam lo se duwa ama ngein chu afa pa bo chung chang chu chui chian atum hle cybercrime lam chuan semaphone chu han chui chianga semaphone a call adon hun ber hun chu han chuya chu October ni zandar sari ni in amun po pondolem mani chumin nuwa chuan zandar somle chanve vela a phone chuan signal la mutalova ti chuan atu jingdar kolem in somni panga a panajia a phone chuan signal ane le tlat mai chumin nuwa chuan kanchipurama a phone chu thengle in chuta chuan a thi ti an pi ne na chuan cybercrime ho chuan an rila police te chuan October ni zana a phone chu off ni nan ngaya October ni thuma a phone in signal ane le kha chuan chu phone dang dai ni to ni nan ngaya ni an information ne yang ang te atranga an chui kirin police te chuan goa lama an chui thlena ngai ni nan ria mahes chuan sema chuan thildik lawa thleng ni na ngai to a police te po chuan chu case chu police station sang chuan an thedar chuak zo to pondolem po chu haron thleng veta chu case chu gaiton de an alo mu chuan Vijaya kha kar enga a chuang ti kha a ria a thil mu te chu a hre chuang non le ta ti chuan arin hlel na te chu fin fia turin Vijaya ma chuan vakal la tum ta ni Martin a thingpui dora chinron kalin Vijaya mu lai chuan Martin chu poisa dila mase Vijay chuan a omdan pa ngai chu lo hau lovin thil omdan chu halo en liam ve mai si police ten kar eng an mu chuak ti a hriat chuan Vijaya omdan chu adang lamani ti gaiton de chuan a hmuwa chumin nuwa Vijay chu chulai tang chuan a chuak ta chuti kho salai chu Prabhu nen chuan an en renga Vijay chu thil sul ti chu ani chuan a hlau thonga aron hoilet nge yang ti in apu Prabhu nena chuan gaiton de chuan a hrila mase Vijay chu aron hoilet hau lo mai Prabhu chuan Vijay chu mi thatak ania thil sul ti tu chu ni hau lo wanga ti gaiton de chuan Vijay chu mi sual ni na ngai tlata achan po thil lai chuan a hmuna an kar chhar le Vijay kha a hmudun miawa chuwang chuan Vijay chuan sem chu a that ni na ringani chuti police ten an rin hlel to wang chuan Vijay chuan a chung te hena chuan police te chu hundai lo te anon kal nge in arin thu a hrila an in le a che vel po an ron dap mai the ani chuti angani chuan engma an ti thei don silova an ni ho po chu a vuakin an ron vo hial mai thei bok ma se tu ma chu lau lo turin na fuya zam hau lo turin ati an mela lau na emo zam na emo tilang lo turin na ti boka zona hengpo zot sela a chan dan tur alo ro manang thlap chuan an zona ti chu chang turin anu pui fanau te chu atia an chan dan tur zong po a hril vek bokani sem le an chung ko chuan in kai noina engma an nei lo ti police te chuan an hrechianga fin fiana po an nei don lo ti Vijay chuan a soi boka fin fiana te lo chuan an ni chu an him mai don ani nandini nena chuan an thildi chu thildik takani thu a hril boka an ni chuan du thlan tur pahni chi an nei pakhat jok chu beidon le pakhat jok chu an zale na tura be chu ni mai nakina chuan police te chu Vijay a thenom loka chuan aron kalta Vijay chuan kar eng a khalem tin a thenom te chu han ron zota an ni la chuan eng man chiang silo chu mai ba kha chung la chuan kar eng atam le mai bok si nakina chuan Prabhu chuan anju chu Vijay fa tak ani lawani ti aron mu chuka nausen mai ani lain Vijay chuan ani chu achara a en kol zui ta ni chu mai ba ka anju chu high school camp pa khana kala chuta chuan sem nen po a in mel hriat ani ti te har hre chuak ta zela chutia Vijay an naute achara a en kol selian ta ti hriat chuan Prabhu chuan Vijay chu misuala ni lo ti a hre chuak zela gaiton de an Vijay chu pu thluka tum ngar mai chu Prabhu chuan a hret hiam lo hleya chuwang chuan gaiton de chu adop hilani chumin nuwa chuan police te chu anju te sikula chuan an vakala zona han va zo don ta police te anjui na han mu than tir chuan azam ve hleya ma se pa thu se te chu a hret chu rawa a in siam rem le theita ne police te chuan anju chu han ko chuka headmaster office chuan ko lutin chitha chuan zona an zo tranta an zona te chu apa in chang tura ti danang chuna chang zela an ina thil thleng te chu apa khan soilo tura ati mio wangin
an ju chuan engma a soi du lo an zona engkim mai chu zam hau lo chu na chang zela gaiton de chuan dot lo soin October ni nia khan sem nen anin mu thu an hriat to thu te a han soi vela ma se an ju chu na lo nial tlat mai a mumi a lo ti na soya chumai ba ka October ni nia chuan an chung kuain ina an lo ti soi bokani October ni ni le ni thuma chuan panajia suami sarmon tengai thaturin an kalin na soya ti chuan police te chuan an headmaster nena chuan an ju attendance chu check an dila ma se chu minute chu gandia birthday ani wangin an sikul chu han chola check tu reng ma omlo October ni thumla chu Sunday ni boxi ti chuan class a chuan le turin an hril tangot mai ni chumin nuwa chuan police chu Nandini le Vijay te muturin aron kalle ta an pani chuan school principal office atangin phone manga thileng kim hriat to ania an nupa chuan police nera chuan sem chu an hriat ngai lo thule kar engpo chu an lam mu ngai lo thu an soi mase police te chuan Vijay an kar eng akhal an mu thu chu han soi chuka police te chuan sem chu an ina chu daron kalti chun hrechiang hle si Nandini chuan azam dewa wangin a soi hun tur aya ma October ni le ni thuma ina an omlo thu chu ha soi chu tatlat maya chuni chu police te chuan an la soi chu reng silo gaiton de chuan an khesa chuan an chak don ni nge in ngaya mase Vijay chuan chutianga Nandini in puangta ni om takalang chu haron thel daitlat anupui churon chan thuaya anupui chuan headmaster in officer anju an ko thu kha alo hriat to wangin kha thu kha aron soi chuk ta ni angai thu soya ani le thate chu police te chuan ron soi chuk lo ma sela headmaster ka tangin Nandini chuan alo hrevek towa chu wangin khang thil kha chu fiana atling lo ti na lo tran mak mai chumai ba ka Vijay chuan gaiton de chuan ami malin huan na wangin a ring hlel mai nia arin thu a soi chuka chumin nuwa chuan Vijay chuan kha thil thlen hun lai khan ina an om lo thu a soi ba ka kha ti hun laia an kalnam huna an thil le receipt te chu police te hena chuna en tira chutianga an thil le na receipt an lak thlap chan po engdang nilovin an chung ko sum le pai man dan chu enlet le andu thina wangin receipt chu an thil le chang chun an la train ti police te hena asoibok police ten an chu san nuwa chuan gaiton de chuan a pu te hena Vijay chu kar enga a chuan ngai thu chu ha soile shram chumin nuwa chuan an thil mule hriate chu mira hena chuan aron thlenta Vijay te chuan an zin na mun le an thil le na te chu receipt engkim man lo nei dim diam boxi te chuan an autte hon hena chuan ama mutura Vijay le a chung te chu ron hroi turin atita an receipt te chu diglo te po check chiang turin an autte chu tibok mira chuan Vijay chuan do da soini ti chu hrechiang hlea amero chu ani chu polipas chang ani sia chuti thak maya afin chu aring thei si lo ani chumin nuwa chuan Vijay le chung te chu pindar sang zo na zo ni in do pania October ni le ni thuma chuan engean ti chian zot mase Vijay chuan thil soidan tura chung te chu engkim ma hril lok veka police te chuan dop chiam ma sela an chung ko chuan thil ngai hli ran soya an thu soi chu ain ang thlap zel si mase thu soin ang thlap chu police ten an rin hlel dona wangin Vijay chuan ruam man na fel takasiama Nandini ne chuan thileng kim chu fia takin an soyanga anju le anu ero chuan fia vak loin an soyang achan chu naupang an nimiawa an chiang lutuk don lo ani Vijay chuan anupui fanau te hena police te chuan dot po an soi nge in a ringa mase dot an soi poin an chana chu thlak hau lo turin ati chutira chuan Vijay a thenom tele a thian te a chung khat laina te chuan fiana po omumal lovin an chung in police station lama hruai an ni ti an ron hriat ta kha chuan police station lam chu haron pan veta fiana mumal omlova Vijay te chung kwa an tan tir chung chang chu journalist po chuan an lo hreto bokani mira chuan a indop dana chuan thil diklo omina hria naupang te po chu uluk taka ti dan tur hril an ni in na hria ain ring to le lutuk chuan ati mang angani do tan soinge soilo en na turin lie detector man phalsak ani box silova
chu tiang ati tur chuan court in a phal saka ngai boxi Vijay le chung te chuan thilan ti sual nge ani ti proof na hom sela filfiana aom nuwa ero chuan lie detector chu man the aniang tuna ero chuan pu chau an lania an chunga lie detector manarem ri lo ti chuan mira chuan Vijaya October ni ni le ni thuma mu ho reng chu dop turin anaute ho chu thuwa peta an thenom le ama hretu reng chu police te chuan thu zo fi an tum vek mai a chan po Vijay chuan do ta soinge soilo ti chu fin fi an du hle ani chuti line mira po chuan hotel staff te bus driver le conductor te restaurant a thok te po chu engkim ma lo zot fia zan kha chu Rajesh chu Vijay na chuan ron kala a chunga chuan nge thleng ta ti ron zota ma se Vijay chuan a chunga thil thleng te chu a soi thadu lem lo engti khuna emo chuan a puina alamomo ngei tur thu a soi du chawa ti chuan police te chuan Vijaya October ni le ni thuma munia in soi te chu thu an zot fi tranta mitin mai chuan October ni le ni thuma chuan Vijay chu panajia kal ngei ti an soya hotel registration le khabuwa po chu thil chu fin fi thei naom chu mai baka Vijay chuan Swami Sarmon chung chang te chu Jose le Martin hena chuan fi takin na soi thei boka Swami ngei po chu va beve pokin ani chuan Vijay le achung te chu anon kal ni nge ya arin thu a soya achan po Sarmon chung chang chu engkim Vijay chuan a soi thei thlatani mira po aboi tamap mai enge ti le tur po a hreto lo ma se ri ru chung ri la Vijay te chung ko chuan do dan soi ni na hretlat boxi mira chuan bus ticket khon tu pa hne na tang khan Vijay chuan ATM a train poisa ala chuk ti a hre chuka ti chuan mira chuan October ni thuma ATM a CCTV footage te chu en turin an autte ho chu tia ama ngei po chuan a check ve bok chu mini chu Vijay te panaji atra pondalem lama anon kalni chu ni mira chuan ticket khon tu pa hne na chuan engtin nge Vijaya basa aron kalni tak chu a hriat chat chap thei ti na zota ari ru kap tu poni achan po chu basa chuan mitam tak an chuang trina engtin nge Vijay chu a hriat chat thei ti chu a hredu ni chung thil zong chu Vijay ro man na ve kania anjin nuwa khan Vijay chu panaji lama chuan ron let lein ami mu tak te ho kha thileng kim alo wa soi pui vek to Swami Sarmon te po angai thak thu te halo wa soi pui vek to khes kaldan tur a hriat chian ema wangin chu ho chu fin fiana tan an poimo theidon ani ti hrein an ril ru suk thlek alo wati dang lam veka dot le thamna tel hau loin chu ho ril ru chu alo kai hruai vek alo ni mira chuan thil pakhat a hre chuk le chu Swami Sarmon chu tuemoi na lo recorda alo the darani ti chu hre chuk le a mase chung thil chuan Vijay chu ala hling thei chuang lo fin fiana na satakin tak khomvel ma sela Vijay chu lin na tur mira te chuan an muzo thlor lova CCTV footage chu uluk takin en sela chu thil chu antan chuan fin fiana om thei aniang ti an hriat awangin CCTV camera footage te chu an en uluk hle maya amairo chu October ni thuma chuan Vijay chuan ATM train poisa ala chuak ni na lang thlat mai Vijay chu lo lang le ta chu ti ni chun October ni thuma chuan Vijay chu panaji chu no om ti na ni mira chuan angai tu na chu han sor bing velin abula tang chuan uluk tak chu na chui vela Vijay chu lin nge adu ma se ling thei chung lo Vijay chu October ni thuma chun panaji om nge ni ti chu haring heta ma se nu pui fanau tenen October ni le ni thuma an om anga asoi chu dot ni na hretlat thungsi mira chuan Vijay chu finga ti in aruk tak chu na ngai san po ngai sang hlea Vijay le achung ko te chu panaji a chuan restaurant te thil lein hotela te riakin an kalchuk ngeya mase chumi an kalni chu October ni le ni thum chu ani hau lo Vijay chuan afa te chu an dam lo wangin sikula ni ngomazat an kallo ti thu a soiboka damdoi le kha po an nei vek ti Vijay chuan a soya mase mira chuan chung damdoi le kha te chu alem siam po thil ol sam tak tur ni na hresi ti chuan mira chuan October ni thuma Vijay thil ti zong chu a han chui le tranta Vijay chuan semakar te chu khal chukin ama main thileng kim mai chu tia movie ticket an chung ko dai tur leibok chumai baga bus ticket te halei zela
chung thil zong zong ati ni chu October ni thum chu ni athuk chu October ni lia nia October ni lia chuan achung tenen chuan panaji lama chuan an zinta hotel registration le khabua chuan an ming te po chu zialan vekania mase chu le khabua chuan ayan kol tu te mulo line October ni nia thleng angin Vijay chuan aziak rutrat mai ne ti chuan October ni lia thleng te chu ama ni loin ming le mat phu chopa ti chuan October ni nga chuan panaji atang chuan Vijay le chun te chu in lam panin an ron hong ATM a chuan poisa la tur ni om tak chuan avakala ma se chu mini chuan poisa la chuk lo achan po October ni thum khan la turin nakal to a chuta chuan poisa la chuk miawa bus conductor ten ATM a kalani ti anrin theina turin tuntruma chuan alem lemina vakal mai mai ni chumi nuwa chuan Vijay la chung ko te chuan Swami Sarmon chu tu tenemo an lo record sa chu an ngai thla chutiang ni wang chuan Vijay chuan Swami Sarmon chu abula tranga top thlangin fia takina soi theini chung thil chu Vijay na ti zon nuwa chuan panaji lama chuan amaina valet lea chuta chuan ami va mu te ho nena chuan October ni le ni thuma ron kalangin in soi thata chu ho chuan aron kal hun tak chu lo fin fia bi kheklo le police tena an zole point October ni le ni thuma aron kalalom tin an lo trang thlat maya an du wa reng pon ni lovin Vijay an thluaka suk sak to wangin ani chuan October ni le ni thuma Vijay chu panaji aron kal tin an trang thlat mai ni police department pumpui bum na turin Vijay chuan thanga kama ma se chung thil zong zong chu mira chuan a hret chuak thei vek ma se hret chuak thei vek ti loin fin fiana anei thei chung lo mira chuan Vijay che dan chu fin thaka ti in makpo ati hlea chung thil zong zong chu hrevek ma se la fin fiana nei lo wangin Vijay chu a ling thei lo fin fiana nei lo mio wangin an chung ko chu tharum manga dop mai train mira chu na hreta chumi nuwa chuan Vijay le an chung te chu police station lama zona zo turin hruai an ni dani chu hun chia chu Rajesh satan puina amamo hun chu lo ni ta Rajesh chuan journalist mersi tam takanaya chu ho nena chuan Vijay le chung te chunga police che dan chu Rajesh chuan ashil angai don ta ni mira chuan thil thlen dan zong zong chu a hriat vek to thu Vijay nena chuan a hrila ma se Vijay chu a in puang du chung lo a thu soi te ha thla du thlat lova ti chuan police te chuan Vijay chu an soi satran ta ni an chu ko chuan an soi sarep maya nakina chuan Sam a thian pa Alex po chun kota Alex chuan Sam chu abo ma khan abia tin zep lowa ma se Sam chuan ani chu khoya nge akal don ti le khoi hmuna nge om ti a hril hau lo mai Alex chuan thil thlen dan a hriat ang chu mi ran hena chu na hril veka Sam chuan arukin anju in thla live video ina la ti soya chu video mang chuan anju chu blackmail atum ti po soi bokani chuti a fapa in thil sual na sataka ti hriat chuan mira po chu a thong hlea ma se a fapa thil sual ti a hriat nuwa chuan Vijay te chung ko chuan a fapa chu an thatemo engtina mo tak an ti chu aring hlel zual hlea aring hlel mai ni lovin a fiana om thokhat toina hria chumi nuwa chuan Vijay chu thudik soi mai turina ngena video chung chang te po a hrevek to ti te soi ma se Vijay chu alain puang du reng reng lo eng ma hrelo angin om tlata chuta mira chuan gaiton de chu eng po ti turin na hrila anin puan malo chu adu dan dana che turin ati tani ti chul gaiton de chuan Vijay te chung ko chu amalte te chu na soi sata ngau maya anu chu naupang berni in naupang te alania vawa hanin puan tir thei maya in be se ti chuan in chu atang chuan midang zong chu chu tir veka chutianga ti chan po eng dang ni lovin mira chuan anu le pa te om lai chuan anu chuan engma soyarin lo wangin anu le pa te hriat lova dop aril ruk tani chuti an fanu naupang te mai police ten thin rim taka han dop don ti an hriat taka chuan anju te Nandini te Vijay te po chu an mang ang le maya anu pui le fanu chuan thudik hril mai chu han du towa ma se Vijay chuan a phal sak lo a chan po thui takan kal towa chuti in lamlet ringot chu a thei to lo ti soi anu pui fanau ten hena chuan tu ma zela kan tang hau lowang ti na tiama in chu lama chuan mira chu a pasal ma hes chuan a thil ti chu ti top turina ngena an thil ti chu dan kal ani mio wangin a pasal chuan anu pui chu a hau hrep mai chuti dan lo anga poisoi lo te chunga an che chiam mai chuan
an mani po chu an thiam bi kha lo ti chu ma he sangai dan ania ma se mirai ro nunun ro tak ni miawin athil ti chu ha poi salem lo gaiton de chuan anu chu a soi sana satalea atopa chuan anu chuin puang ta ni anu chuan sema ruang an phum na mun chu a hriat thu police ten hena soi tama umai ti chuan police te chu Vijay na chuan vakalin sema ruang chu phoran tumta journalist tele mi puitam tak chulai chuan ron pungkhom Vijay chung tele athrian te chuan journalist ho hena chuan gaiton de thil ti dan thalo tak tak te chu han lo hril ve boka nakina chuan than lai tu te chuan ruang rim cheto tak mai chu han lai chu te tlat mai chu ruang chu uluk tak chu na han zir chianga ma se chu thil chu sema ruang ani hau lo ram sathi ruang mai lo ni chumin nuwa chuan Vijay chuan Rajesh chu haron panphea gaiton de chuan afanu anu chu avorep ti ron hril chu thuan hria chuan mi puite chu an thinarim ema achan po gaiton de chu misual tak ni in athileiman po midang hena chuan apedu ngai lowa chu tiang police sualu tuk tak main no pangte mai kuta thlak tian hria chuan mi puite chu han thinarima gaiton de chuan vorep mai ni police tena Vijay ale achu te ho an soi sakdan chu chanchin tharlama chuan ron pungta chui mai le mun tin maya chu tianga no pangpoi soi lo ku thlak ani dem chuan kongzo an hui hotalui lui mai gaiton de chu akna tranga ban ani zui ta boka police dang chu khesa enroll te chu transfer vek ani bok mira po chu shrem mari boka police te chuan Vijay te chung ko chu zona an zo phalsak ani talo bok Nandini chuan mira te chung ko ti chiatan ni chung cha chuan a in thiam lo hle thu soya ma se bultran tun ni miau silo Vijay poin anu puina chu tianga ril ru thiang lim taka pu chu angai sang ru ve lea sema te chung ko chunga chuan ril ru chia pu big lo an chunga thil thleng ang chu tu chunga po thleng sela midang te poin an tiang chun an ti ve tho chu han ring ani Nandini chuan engtik lai nge sema ruang kha alo thlak thleng ti na pasal chu zota Vijay chuan October ni thum zana khatia ron ho tak nuwa khan ruang omna chu ason ta ti soi sema ruang thu ru na mun chu Vijay chuan anupui hena takngial po asoi chu du lova chutian nu pa lo ti lai chuan police te churon kalin Vijay chu hanon pana police te chuan Vijay chu mira le mahes te chu wa muturin naron nge nani chuta mahes chuan tuna chuan inspector general angle sumdong mi angin an mulo thu wa hrila semanu le pa anga an rondor thu wa hril te an ni chuan an fa pa chu an mangai ema an mangai luata chuan ani nun chu an ti kholo ti po an in zeb lo an duat ema wang chuan ani chu han duat chulta tuna chuan an ni nu pa chu London lama chuan an pe mang ma se chu ti an pem ma chuan mahes chuan Vijay hena chuan sema chunga chun enge thleng ta tia zot ta ni an fa pa chu an mangai ema wangin achan chin hre hau lowa om chu an du bik lowa Vijay chuan a hria ti po an hra chiang hle Vijay chu aladam nge thi ti chu chuan an zot ta roi mai Vijay chu angoi renga atopa chuan an ni nu pa chu kalson zai an rela ma se chu ta Vijay chuan ngai dam maron dil ta ni anu pui fanau tenen chuan lim takin an khosa thin tia soite te a chutia lim taka an khosak lai chuan mi pakhat an som hau lo chu an in chunga chun ron lutin ani chuan an chung ko chu aron ti bui ta ne ani chuan ron in rol lo se an du wangin dan nan tuma ma se an thu soi chu angai poimo silo ti chuna chunga chuan thil thalo chu thleng ta ne chuan mi khual chu mun pakhat le thei to mi lo na hmuna chun an da thata ti Vijay chuna soya Vijay chuan sam chu athatani ti chu hain puang na in an hriat thiam thei tan tur berle thut khu theyang berin na soi Vijay chuan achu te chu atan chuan mi poimo ber an ni miawa chu tiang huna chuan thil dikle diklo po athliar thiam to bik lo tia soya achu te himna tan chuan eng po tiang huam to miawa ni atopa chuan Vijay chuan athin lung churil beratanga lo chuakin semanu le pa hena chuan ngai dam madil ta atopa chuan Vijay chuan police station thara chuan senior inspector thar chu hawamu chu inspector chuan police department pum pui abum thewang chuan Vijay chu alo fak hlea mase sema ruang chu anla mu ngai tur thu Vijay hena chuan a hril Vijay chuan police te chu aza tak zet ti soin
police te chu do ta hril ngai lowang ti a soi boka atopa chuan vijay chuan inspector thar hena chuan police station thar andin tak le police lo thleng thar te chu a ring tak zet ti a soya ani chuan ani po an ven him nge a ring ti a soi boka ti chuan movie chu lo top ta ni thirtu te har san na hian mi hring te hi min tuai hriama tlangsang taka thing te chuan thlina tak tak an tuar thina chuwang chuan tlangsanga thingom te chu an feifat mai thin kan sevela kan ule naw har san atam takina a hrual fip te po hi keini ai chuan an chel ngei dona dan lo anga id te birth certificate te kan lo peka kan chan vo kan lo pek ve vai chuan kan din mun hi nakina minalu alan nge yang kan fa te hian an ni chu an phau don lo ani o khongai takin dan lo ang chuan kal lo shram la birth certificate te id te pe thei tu ini poin dan dik takin ikal shram donia ifa te itu te tan ani ti hriang che kan unau te ro kan unau te han ni renganga har sana ne ni chuan kan pui nge yang amero chu dan lal ber ro se atop thlenga lo thlir zo vai kaloma lo dam lo hriselula film dang nen mule thui kan tum donia